Mizoram a thil thleng ngai zen zen lo hei vawiin hi a thleng a a pu boral atanga thla khat leh tlem thla khat leh chanve velah te hian a ui hian a boral a ui hi boral ve leh ta a Tlanzoa hi tuna boral ta pu Tlanzoa hi Deneriat thla sarih zang leh pahnih khan scooty leh bike intih palh avangin a chatuan ram a lo pan tawh a a boral atanga rei lo te ah hianin a ui hi ti hianin a pu ngaih lutuk avang an ti dawn em ani chaw pawh ei duh ngai lo va ti hianin a chatuan ram a pan ve leh ta a a ui an ui hi an duat em em mai a ti hianin an kalna piangah hian an phur kual a scooter hian an chhungkua hian an ngai em em mai a ui pawh hian a ngai em em mai a chuvang chuanin a khawi kipah pawh te hian an hruai ve zel a fa ang taka an en a nih avang hianin an duat em em a ni a ui boral hma a khawsak dan vel te a nungchang vel te. Tuna Tlanzoa nupui thusawi voice record tunah i lo ngaithla ang. Chuan engtin maw a engtikin maw a Tlanzoa scooter chu a va hnim a? Chu hmanni ah kha engtik nge aw chingit kha ka zuar a, a thla khat a tlin hmanni inrinni kha eh inrinni ni nang zirtawpni khan chingit ka zuar a maw? Chuan bazar ah khanin kan lo en ang an tia nu Zokimi te khan an en a, chuanin chumi hlan chuan Chanzova scooter kha a lo va hnim a, chuanin khatiang Workshop workshop a mi chu maw? Aw, chutang khan chaw kha ei duh lo ta char char a, chuan mahse a tui hel te kha ka pe a, chhang te kha ka lei sak a, ka pe a, chu pawh chuan a la ei duh chuang lo va. Chuan A hnu khanin kha a thla khatna ah khan. Engte a a thih cham a a thih cham ah khan. Aw kha khan i zingah pawh khanin arsa kha u Zorami ten an rawn pe a ei duh lova mahse i artui hel kha ka pe leh a tlaiah khan chuanin i chaw saruh kawl vel te chu a ei a a rawn harh leh tawh mawle tun Sunday khan. I ui hur an awm a, a zu kal ve kha, a rawn haw kha chaw kha ei duh tawh lo va. Chuan a scooter kha hnim vut vut a an ti. Chuanin i thaw tan ni khan chu chawlh ni khan chaw pawh chu tlai atang khan a ei duh tawh lo va, chuan thaw tan ni khanin Pasawi la, ko Sangzuali te huanna feh tur kha thla mual kawng atangin a kal a, chu chu a zui a, i Tlanzo a thlan kha a lo han hai a nih chu maw? Reuben-a chuan chuan khat atang khan chaw kha a ei duh tawh lo reng reng, chhang pawh a ei duh tawh lo. Chuan artui te kha ka barh a, chuan zingah pawh chuanin Khum hnuaia bawk renga a chuan ka koh chhuak a, artui chaw kha sangha tui kha ka chaw artui hel kha ka pe a, ka barh a. Ka mia tlan chhuak kha ma nui dawrah a lo zuk awm reng a, a awmna ka hre lo ka zawng a, ka au a, rawn haw thei bawk si lo. Na nuin min rawn phone a, Umaki min ui hi le Reuben-a hi te hi bawk char char a nia, bawhna a rei lutuk tawh dam lovin mi a rawn ti a. Ame chaw a ei tha duh lova lung a leng lutuk a engmah pawh ei duh lo a ka rawn chhuk thla ang ka tia a awmna ka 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 zawng a ka hmu si lova ka tia chuan artui hel leh chhang cheng a man chi good day kha ka ken thlak sak a ka thlen thlak chuan a lo thi khawng reng tawh. Awle ka ti zawng kha Putlanzoa boral ta leh vawiina a ui Reubena boral ve leh ta chungchanga kan thil hriat theih chu a nia. Tin hei ka channel te hi khawngaih a min lo subscribe a min lo like sak theuh turin min thlir tute ka ngen tak meuh meuh cheu a khawngaih a min lo thlir sak zel tur pawhin ka ngen tak meuh meuh chu a ni e.